ole chi bai le vek ule tun tum video chuan brick le block rem a thil poimo zualte keme zong ti lan kan tum le don ani ole ti hian kan rem dona kan chhun chika chu kan chhun chik zo a steel brush in ti hian kan brush le thlapanga ti chuanin tuin kan lei fai anga cement tui tak tok takin kan hnawih leh thlap anga hei hi a chan chu cement tui kan hnawih na tur hi a fai that angai a fai that hianin cement a in man nget bik ani tichuanin kan rem dawna khawilam side nge sang zawk ti hi en hmasa phawt thin in la tichuan ngil takin a rem theih thin ani ole brick kan rema hrui kan an tlun hianin kan hrui tlun hi hmai lam ti ngil na chaw nei lo a chung lam pawh a chung lam ti rual na pawh ani tel nghal ani hemi kan an sawi chan chu Mizorami Mistri thenkhat te hrui thlung ve tho sia hrui ai sanga hung le deih kan awm thin a hei hi a pui em em a nge dan tur angin a nghet lova tin a nalh lo bawk a mithiam zawk te pawhin ngil taka hrui rual thlap a rem thlap hi chu a nghetin a tlo bik an ti ani ole block rem dawna hriat tur pawimawh tak mai pakhat chu ngil tak le level dik taka rem tur chuanin chhuat hi a lo level tawk lo thei a hei hi block cement adhesive a kan rem ani chuan a tir kan hman chuanin level dik a har deuh a nem awangin tin a ban bawk a chuwang chuanin a hnuai ber kan rem tan tirna he chuan cement in a level theih nan cement kha tak tawk takin man mai tur ani a poina awm lem lo ani amaerawh chu chhuat hi level dik tak ani erawh chuan ama cement adhesive hlang hianin man mai tur ani ole block kan rema a kar lak lo alo awm chuanin a block cement lehlam a tah a tawt taka thun luh hian a khawim zawk hi cement lut tha lo awm thin a hei hi cement pangai tak tawk taka char mai tur ani tichuanin a lut tha a cement a lut tha a poina a awm lem lo ani ole top nana kan han sawi le duh pakhat chu mizo thalai tam zawk te hi chu kutna thawh zak hi kan la ni deuh emawni chi aw tih theih ani a chuwangin a thawk tei leh a thawk zak lo te hi chuanin mistri nih hi kan tum hram hi a tha a hei hi kan hnamin to del na kawng chi khat ani awangin a thawk pei leh ti tha pei te hi chu mistri tum hram ila tha nge tin in satur te le samek te pawhin a kan hriat tur chu a thei chin ah chuanin mizo hi chhawr hram duhsak hram tum ila hei hi kan hnam
in duh sakna le kan vai ho na min chim ral mai lo nana thil tangkai tak pakhat te pawh tihila kan saisual tam lutuk bikin a rinawm lova chuwangin kan mizo puite duh sak hram hram thin ila hei chu a tha hle ani tin mizo mistri te pawhin a kan hriat tur chu kan hnathawh reng reng uluk tak le taima takin thawh sak thin ila tichuanin a neitu te tan pawh ei awm lo in vai aia nalh leh tha in tih hram hram kan tum thin ila a tha nge tin a tawp ber nan chuan hei hi kan hriat reng tur pawimawh deuh pakhat chu kan hnathawh reng reng kan thawh chin chin a hi kan in advertise na zel ani tih hi kan hriat reng a ṭul a chuwangin kan thawh chin chin a uluk tak leh mawi taka taima taka tih kan tum hram hram dawn nia